Kan ram hi lirnghing te chhiatna hrang hrang lakah ah tui lian chi hrang hrang lakah a thawi te te in hei warning min rawn pe maw min rawn dek zeuh zeuh ang chauh a nih chu a la nep lutuk a ni tuna mi hi chu hemi hi nakina mihring siam that nana khawdur tak tak a thlen hma hian i in lam let ang u. Post thu lo a pawimawh lo kan buaipui nasa hei kan buaipui chuan kan ram a dam lo ang tunah pawh Sabbath zuna uai te Ephraim zuna uai te Thuthlung rama zuna uai te Zo nihna zuna uai te hi Cross zuna uai turin ka duh ni Cross zuna a ni famkimna a awm tih ka Secondary School Mission Veng Aizawl Synod Book Room bulah Class 11 leh Class 12 Arts leh Science, Day Scholar leh Hosteler tan admission kan hawng mek e. Competitive exam leh entrance test base in zirna kalpui a ni a. CCA ah Foreign Language zirtir an ni ang. HSSLC result ah top ten leh Geography, Political Science leh Education ah te subject topper kan nei tawh bawk. Line hrang hrangah mi hlawhtling tak tak kan lo chher chhuak tawh a. Career Counselling class te kan ngai pawimawh hle. State pawnah study tour hlawhtling tak neih thin a ni bawk. Zirlaite Pathian thu a kaihhruai thin an ni. Hostel-ah Science students tan Physics leh Chemistry teacher thiam takin a awm chilh e. Boston Higher Secondary School, Mission Veng, Aizawl, Synod Book Room opposite. Thlirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek chauh a. Hei Pathian khawngaihna zarah hun tha hun lo awm kan han nei leh a. Hei Pi Siamtei Khawzawl lampang mikhual tha deuh mai kan han nei hlauh mai a. Ani hi Tunlaiah chuan Pathian mi hman em em mai tih a chutiang chuan Pathian thlarauin a hruai mek a ni a. A nih hnen atang hian Pathian thu kan mamawh awm tawk tawk te leh a tul kan tih ang te kan inzawt chhuak dawn a ni a. A nin hun remchang min han pe hi Pi Siamtei chungah lawmthu kan sawi e aw. Aw ka lawm kei pawh a. Aw le. I i dam i dam te tha em tunlai? Ka dam tha e. Aw i hriselna te tha a. Lalpa zarah ka dam. A ni tak chu. A ni le Aizawl i lo Zin thlak chhan te a sawi thei em? Aizawl ka lo zin thlak chhan hi a sawi thei a mahse ka zin thlak chhan pakhat mah ka ti lo. Aw. Aw chu chu. A ni maw? Pathianin a duh dan zawk chuan a kaihruai che va ang ve tawh. Tlem te ka lo share ang che aw. Lalpa ropui nan ni se aw. I hei tun ah March ni 26 hi Zemabawkah ka ni fanu pasal nei a ni ta maw? Chuanin i Chumi tum chuan ka kal a ni. A chhan chu ani pawn min rawn hrilh a, mahse hei kar te a hla a, sum leh pai te a lo harsa a tia ka kal em em kha chu phut lo a ni. Marawh chu keimah zawk khanin chhungkhat laina maw ih hetiang ang ih chhia te maw tha te maw pawh ni se chhungkua kan awm Ih kan in mamawh tawnna ah khan zawkin keimah khan ka ngai pawimawh a nih chu maw chumi vang chuan ka kal ta a chuan keimah tum dan chuan ah ni 26 a ni a ni 25 ah ka kal ang ka ti nih chu maw mahse ah thawh tanah khan ka naute motor a kal dawn thut a hei tum loh deuhin ka kal a nih chu ni 23 ah ka kal ta a chuan ni 23 ah ka kal a. Chuan ah ni 26 inneih ni ni bawk a ka tia ka free ka tia Lalpa mite u leh naute tlawh nana hun kan hmang ang ka ti nih chu maw chuan hun hlimawm tak tak te kan hmang a Lalpa kaihhruaina zelin ka dai ngai loh ram te ka la hriat ngai loh ram te Lalpa mi tawngsang hnih a lo kal tih ang deuh khan keimah chuan a hriat ve nih chu thlarau mite sawi danah chung mi ho chu bulah chuan ka kal ve nih chu maw chuan. Keimah ina keimah hi mi a ka nia Lalpa thlarau tih a ka inti tawp ang aw. Ka atna chhan chu tuna Lalpa min hruai dan pawh ka hrethiam lo nih chu. Chu chu mi in an lo hria i hrethiam em? Keimah ni lo thuthlung thui taka Lalpan chu tawngsang nih a lo kal tawh te khan min hria nih chu maw. Chuan ka hriat ngai loh ram kha tikhan min hrilh ta a. Chungte chuan Lalpa mite hmangaihna te duhsakna te ka dawng nasa a ka lawm em em a i channel kal tlang pawh hian lawmthu kan sawi ang aw duat taka he ka vahvaihna rama min lo welcome tu te min lo duat tu te ih an an hming kan sawi ang aw ih chawlh hmunah Pi Maumi te chuan khutah sakawr tui chhunah Pachuana te chuan ih hetah Luangmualah Hmingpui te maw chungte chu Krista zara ka unau te kan vawikhat inhmuhna vek a ni. Mahse vawikhat inhmuhna ah khan oi kan inpawhna chu rapthlak zawk. U leh nau thisen hrin hmuh ngai loh aiin vawikhat inhmuhna aiin kan inpawhna thuk zia kha. Chu chu Pathian thu taka awm te ropui zia ka hmuh lehna leh Lalpa hnathawh mak zia ka hmuhna pakhat a ni bawk a nih chu maw. Tichuan hun kan hmang a chuanin. Ka sawi zel lawk ang aw. Khami inneihna ka rawn kal chhan Lalpan min thiah chhoh dan kha kan sawi lawk ang aw. Ka tum loh ramah zel ka kal ta ni chu. Chuanin tikhan ni 26 a ni ta, ni 24 ah Luangmualah ka riak a, hnih ngah chuan hei ka haw chho leh ta a ni. A tuk inneihna hmang tur ka nih vang khan maw. Mahse tikhanin inneihna hmang turin ka haw chho a ka ti kha ih ka pi te chu inneihna tur hmunah chuan ih ka lut a ni. Riah nghal ka tum a ni. Mahse ka nau ka nu tapa nupui hi inentir a rawn kal ta. Chuan khami a inentir kha ih ka tel lo khan hei nuam a ti lo a nih chu maw chuan rawn haw rawh riak min riah chhuah san su tia a ni leh ka tia chu ka pi te hnenah chuan ka nau nupui a awm a naktukah kan pahnihin ka rawn kal theih na nih takin kan haw mai nge ka tih nih chu hria chuan phal takin ka pi te pawn a in pahnihin rawn kal theih na nih te chuan aw le an tia mahse ka tum loh deuhin ka awm leh dawt ka sawi leh nih chu i hria chu chu zingah khan chu tak chu nia mihring tumna hian engmah a nih loh zia kha Lalpan min la thiat char char a chuan zan ina eh pawh hi engmah ka hre lawk lo a nih chu maw hei keimah hrim hrim hi tiang hi ah ka rin lohna ah veh zel ka kal a ni chuanin Panghaka hi Lalpan hmang a niin ka hria a, hetianga nangmah a rawn sawina che ih kan inah i rawn phei dawn a ni, rawn riak rawn phei rawh tih vang khan aw le ka tia ka hmai zah ve anih chu maw a tir te a ih min lo tuam hlawm tu kha a ni ve a, chuanin tah chuanin ih ka rawn phei ta a, tah khan ka rawn phei takah chuan chance a lo zawng ve anih chu maw tikhan aw ih chu chu amah thawktu hi Lalpa thlarau a nih ka ring a, tin bakah keimahn channel te ka nei a Puia te pawh Pu Puia ah te pawh ka lo puang a chuan eng nge awmzia i channel a hetia Lalpan min hruai luh hi ka hre lo ih a tulna chu Lalpan a hria keiin ka hre lo anih chu chuan tihian kan ni mawp mawp ta a tun hun kan thleng a ni engkim min pheh sak vek a chung chu a tawi zawngin sawi la a chip chiar lutuk chuan hun a rei palh ka hlau anih chu aw ka duh lohna lama kaiin aw ka duh lohna lamah min kai lo a ka tum lohna lamah min kai a mahse ka duh min kaihna hmun hi ka duh hrethiam em aw anih chu hei pawh ni se langin ni e i hna leh tul i lo kal chhan ber pawh ti hlei thei lo in Lalpan a kai hruai che a ni tih lai kha a chiang in kan hria a tichuan hei keini thlengin kan tum lawk lem loh nen ti hian kan channel ah te kan inkawm thei ta hi Pathian malsawmna a ni ang tih ka ring a ngaithla tu te pawn malsawmna lo chang ngei se tih kha kan han sawi hmasa leh ni ta sela tha nge aw tichuanin a nih leh Pathian koh chhuahna che hi kan ti nghal tawp mai nge. Engtin nge tun hmai nun ka hre lo a. I lo sual hle te pawh ni thei, i lo fel hle zawk te pawh ni thei a. Pathian koh chhuah dan che hi tawi fel deuh hlek a sawi theih chuan mi han hrilh hmasa la tha nge aw. Keimah mihring mimal nunah chuan ruk ka va ru lo a, ka ui re lo a. Hei enge pawn lam langa sual ang chi ho maw tah chuan ka fihlim ve a sakhaw mi tha ka ni a ka ti mai ang ka sawi thiam danin mahse thu takah ka piang lo a ni dan angin rawng ka bawl a mahse dan anga rawng ka bawlna kha ka tan phur rit a ni phur rit nasa tak ka nei a mahse Lal Isua chu erawh chuan ka phur a zang a ti si a chuan ka nghawng kawlh bat ro min ti bawk si a. Ka thiam lo a ni. Mahse ka thinlung chuan a duh, mahse kal ngaihna ka hre lo. Chuan ah biakinah kan va inkhawm a, kan tui halna kha a reh chuang lo a ni. Fianrial nunah te harsatna tuah te ka fei lo a nih chu maw hei ka fight thiam lo a ni. Chuan ka mang ang thin a, hnaite hi tlem kan suing a ih A hma pawn ka sawi tawh a, Lalpan min koh chhuah dan hi harsatna hmangin a ni ve tlat mai ni chu maw. Chu chu ka zuk hmuh thiam dan chuan Josepha pawh khuar khurumah thlakin a awm a, khalaiah khan Lalpa nen engtin nge an indawn ka hre lo maw. Nun beidawnna ruam atangin Lalpa beiseina a lo piang a keimahah khanin chuan ih mahse Lalpa beisei siin beisei dan ka hre si lo a ni. Chu chu ka pasal hmangin min ko ka ti mai ang aw. Kan pa kha tikhanin nasa takin suahsualna ah khan a lut ta a, ruih theih thil nen inah a haw lo a, thla khat vel a awm a. Khami ah khan ka nun a beidawng ve thin, hei pasal te khatiang a harsat leh manganna pawh hei han share tur awm lo kha. Ih nun khawharna zanah ka muhil thei lo a, ka pasal kha khawiah nge awm ang tih reng reng ngaihtuah loh ka tum pawn ka ngaihtuah lo thei lo, a chhan chu ka pengpui a ni tlat a nih chu maw. Chuan muhil thei lo ten ka awm a, mittui ka mittui hian ka lukham hi a huh a tla nasa lutuk a nih chu. Lungngaih vanga mittui a nih chu maw? Chuan ih chuan vawi khat chu ui ngaw rawh a thui lutuk helai chu maw hran pahin kan ih thawnthu ngaihnawm lutuk a ni helai ram hi maw? Ih ka pasal kha ka chunga thil tha lo titu ka rilru tina tu a ni ka hmelma a ni maw? Ka then kan thenawm pa te kan khatiang ai khan ka pasal kha ka hmel a chhan chu min hliam tu ni tlat a nih chu maw? Chuan kha kha a lo lang leh a, ka thuin ka kal tawh lo khatah pawh maw Lalpa thu zel khan tikhan ke ka pen ve a, chuan Lalpa thatna a lo lang a. Chuan tunah chuan khata ka lung ngaih mittui kha lawmna mittui ah min thlak sak ta anih chu. Chu chu ni tawrhna phenah malsawmna a lo awm a ni. Chuan chumi a ka sawi duh chu min lo thlir tute pawh an lo awm ang a. Tun hunah hian eh nupa inthen an tam lutuk. Vawiin nia kan rama drugs addict ruihhlo maw tual thahna te heng zawng zawng hi engvang nge? Nupa nupa nihna hi Krista pawn a ngaih pawimawh ber kohhran leh amah sawina ah pawh maw a sawi tam ber a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh a mi siam tiah chi thlah pungin thlarau lamah pawh chi thlah lo pung turin chuan taksa zawnah pawh a kal kawp reng hei hi maw taksa lamah pawh chi thlah a kan punna turin he nupa hi siam ta a ni. Mahse vawiinah hian eh hmangaihna kan awm loh vang hian kan ram a chhe zo mek, kan min ei ral mek, kan fate an thi mek chu chu ih hei Sabbath te pawh an sawi a mahse a famkimna kan chang theuh. Khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna nena ti ta a nih chu. Chu ti famkimtu chu hmangaihna a ni tlat mai a ni chu. Vawinia hian ringtute hian he lam a sisep nun siam tha thei lo kan buaipui a tiraw ram damna pawh a keng tawh lo thuthlung hlui hunah khan. Ih chu chu ka sawi duh chu he hmangaihna thuam hian inbel vek ila he hmangaihna hi thlarau baptisma a ni tlat mai a ni chu maw. A uang lo a che mawi lo lo. Hei tunlai chu ka vei em em a ni. He hmangaihna Pathian chu hmangaihna a ni ti ta a nih chu. Chuan Lalpa hming chu kulhpui a ni a maw? Mi fel chu tlan lut a him a ti. Mahse, mi fel chauh an him lo, misual pawh Lalpa an him tih hi keimah atangin a chiang. Kei pawh misual ka ni maw? Tha in ti. Pasal te pawh hmu tling lo, hrethiam em? Ka chapona avang khan ka pasal kha lo dam lo a nih chu maw? Keimah zawk kha ka lo rui a nih chu hrethiam em? Ka pasal chu suamin suam a tawk a maw Samari mi tha ang khan Samari mi ang khan a tuam hlawm tur chu kei ka nia lawm le tiraw. Mahse ka tha lutuk a ka tuam hlawm lo. Puithiam ho ang khan ka kal pel thin ta a nih chu. Mahse a tawpah Lal Isua ka nunah a rawn luh chiah khan ka pasal a dam thei ta. Tlawmna nunah Lalpan min hruai luh khan ka pasal tan keimah ei tlak a hmu chauh a nih chu maw. Chu chu tuna kan ram nupa kar tam tak hi kei chu tunah chuan eh kan pa chu he rawngbawlna line a min kaltir duh vang hian Lalpan min sengsak niin ka hria a. A chhan chu eh David-a nu hnenah te khan a deuhin ka zuk kal a nia aw. Khalai phei chuan ramhuai te min ti nia aw. Mahse ramhuai min tih zawng zawng pawh kha ka na ve nih chu maw. Min rawn riak a nih chu youtuber tam tak khan ka pi chu tih kha tih maw min rawn ti nasa lutuk a nih chu mahse Lalpa thu lo thleng a ani pawh Beelzebul a ramhuai zawl. Aw Lalpan a lo tuar zo tawh ka dam vek hrethiam em. Ka natpui tawh lo a ni engtin pawn min rawn chirh theh mahse Lalpan a lo tuar zo vek tawh a nih chu. Chu chu ka aia thi kha a ni ta a ni. Kei chu ama zarah ka him ta a ni tiraw chu te chu a ropui ka ti a khati khawpa min nek sawr a min chirh theh chung khan ka dam tlat mai ni chu tichuan ka hming avanga tih duh dah te sawi chhiat te in tawh hunah in eng a thawl ang tih kha a lo thleng a ka lawm leh ta a ni chu maw chu chutiang te chu chuan thlarau hruai step by step te khan khang te kha Khata Lalpan min tir min tirh dawn khan mla kha chu kan pan min la thawhpui vek a ni. Ih kalna kawngah te pawh motor in min hruai vek aman car a khalh a maw? Min kalpui vek a khatah khan Lalpan kan pa kha a thlarau a chhandam daih tawh. A taksa chhunga cancer natna hrik zawng zawng chung khan thui tak tak motor a khalh a engmah a taksa natna a awm lo. Chuan ih kei min buaipui zo a. Chuan mla vel te khan kan buaipui zo kha ih khami hma chiah khan thla khat vel em mi aw ih ka nu a dam lo a tikhan ka nu May ah a boral a kan pa June ah a boral ta a nih chu maw thla khat chiah chiah chu chu ih Pupuia channel ah khan ka sawi tawh a awmze nei vekin number hmangin kum 23 ve ve kan nia kan in kan innei a chuan kum 23 chiah chiah kan innei a. Chuan kan pa kha Thlaraua a pian chuan kum thum mi lek a ni. Keiman ka hmu vek. Chuan a thih dawn ni pawn Lalpan zingah min bia. Lalpan min bia min hrilh lawk tawh vangin a thih pawn ka chi ai lo a ni. Lalpa remruat a nia. Ka pasal kha ka ta ni lo a, Lalpa ta nia. Kei pawh Lalpa ta ka nia. A duh hun hunah min seng ang. Maw? Tunah pawh Lalpan rawngbawl turin hriak min thih a. 20 23 inthlanah khan kohna ka chang a, ka thleng sin lai min kohna. Dak chhuak la lo te en rawh buh te an eng an hlim zawk. Tunge chhang dawn Lalpa kohna tih kha. Chuan Pu Zaia te kal tlangin Lalpan mla tah khan va lala va rorel ka tum lo. Lalpan a mite a fiah duh. Maw? Ka thusawi ber chu Lalpa chanchin tha chiah ka tlang au a ni. Chuan mahse ama mite hnena a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo tih kha a lo thleng ta a ni. Tuman Krista an thlang lo. Ka bawmah khan vote 66 a tla a, mahse tah khan kan pa la tha vek. I nu bawmah vote 66 a tla a, Haw u i lawm ang u tia sa lei a chaw eh chaw kan ei kan chhung kha a maw a ropui asin. Mihring atang chuan lawmna chi ni hlei nem lungngaihna chi lawm tiraw. Mahse Lalpa mi Khawzawlah khatiang kha an lo awm kha ka lawm ta ni. Tlem te tawk pen khat chauh pawh ni mahse maw misual sim tur nei lo 90 pakua ai chuan aw Mi fel. Fel sum kut kha. Mm. Ah, mi sual pakhat sim chunga van ami te an lo mati. Engmah sum ther hlo chuan tur ka nei lo. Chuan chumi khami chu ka tih sak ang cheu pawh ka ti ve lo. Chanchin tha ka hril tawp mai ni. Mahse khati chung khan engtin nge 66 kha rawn tla. Ka pianpui unau te pawh ka sawm a rem lo a, ka thleng ringai ka thenawm te pawh min vote turin sawm a rem lo mi a nih ka hlawh vek tawh ka u te pawn i in candidate ve bawk sia vawi khat pawh i rawn leng si lo zpm an rawn leng a congress an rawn leng a ka u ka thisen zawmpui ngawih ngawih nih chu a rem ve lo ka ti ka thenawm te pawn i nu siam te nga tinge in candidate bawk sia enge engmah a rawn sawi lo ve an ti a rem lo lalpan a mi te kan kual ang a a mi tak tak ke in ka va hre tawh si lo a a rawn tir mai ang tih kha. Tunah hian Lalpa mi ka mi bawm a thlak chiang tak a ka hriat tunah hian upa an ni tawh anih chu maw. Mahse vawiin thlengin an tlak chhan thu ka la hre ngai lo. Lalpan a enkawl tlat anih chu. Chu chu ni amah a thlang lo tute chunga a rorel dan pawh turu ang ka tih pawh ka thu ni lo Lalpa thu ni. Lalpan a hria. Tunge bawmah khan thlak ka hre lo. Dawt ka sawi thei lo mahse engkim kha Lalpan a hre vek. Kei chu ka tikhan ka tih tur ka ti zo a ka awm tawp. Chuan chumi hnuah khami hnuah MLA kan pa boral hnuah David-a nu hnenah Lalpan min tir ta chiah mai a ni. Ngaihdamna puang turin maw David-a kha sual anga an ngaih a kha kei chuan ka hre lo mahse Lalpan a hria a ni maithei maw ih David-a nu khan phuba la lo turin hrilh turin min ti tlat Pathian mi a ni kan hria maw thlarau mi mihlim a ni kan hria Lalpa hming pawh an lam ngei e marawh chu Lalpa hi a hming hi a na zawng a lam mai mai ni lo Lalpa kha kan innghah tak tak leh a thu kan awi em tih chu kan thil tih a lang zel tawh ngaidam Turin min ti a, hmelma hmangaih a ngaidam turin phuba reng reng la suh tih hmangin Lalpan min tir a. I lak dawn loh chuan ka ti ka sawi vek. Mahse, zelah te an lo tang tho a ni awm e. Hrethiam em case kha ngaihdamna ah nih chuan engmah kha awm lo tur a nia, ngaidam fulfill tur a nia. Mahse, an lo tuar a ni, ngaihdamna an lo chang lo a ni tih kha a hnuah ka hre daih. Khang te kha khitah Burma atangin Pi Chhuangin min rawn phone a, Siamte, I ram kha ka lo hmu vek a ti. Chu i hre em? Burma mi daih nang tia ka ram kha lo hmu. Chu chu ni hei thlarau hi mak ka ti tawh lutuk a maw? Ka hrethiam tawh lo. Kei chu ka a ka tih kha. Ka a tawp. Ka kal kal ngaihna ka hre lo. Mahse vawiin thlengin ka la kal a ni chu. A ropui ka ti a hei hi Lalpa hi ka hmel hriat tan a. Mak a remruattu a chatuan pa remna lal a ni. A chiang tunah han mak a ka dai ve dek dek a mak ka ti zo vek tawh a mak lutuk chu chu ni mai a nih chu ni e kha testimony i ti mai ang Lalpan a hruai chhuah dan che kha tikhanin i pasal atang khan i lo tan chho a hnuah MLA candidate hial i lo ni chho a tin Lalpan a tir chho mawlh mawlh bawk che a ropui sawi tur kha tam tak a awm dawnin kan hria khalai chungchang ringawt pawh kha amaherawh chu A vawi khatah chuan a leng vek dawn si lo va, chuvang chuan reh bun tawk te kan nei ngai turah kan ngai a, a chuvang chuan hei zawh tur kan la nei bawk si che a tiraw. A nih leh Pathian aw kan hria khi kan ti thin a ni. Pathian aw kan hria a, a then chu eng nge niang ah zel hmang te pawh aniang a, tin a then chu aw ngei te pawh a ni mai thei a, Pathian aw i hriat dan thin a kha mi an hrilh ve hrim hrim teh. Lalpa aw ka hriat dan hi maw? Chu nachina min ko ka tih Lalpa aw ka hria ka tih bul tanna pawh kha Bible thu hmang zelin dak chhuak a lo ten rawh. tih kha a rawn thleng tlat. Chuti Bible a awm leh awm loh ka hre lo mahse lo awm a ni. Keimah lo thleng a Bible ah ka check a lo awm thin. Chu chu tunah ka ngaimawh deuh min rawn zawt a, a lawmawm ka ti a. Tunlaiah hei thupuang tam tak an awm a. Keimah pawn a ka hrin chhuah niin ka hria a. A chhan chu khati khawp a min ur a. Kan kan dak chinah chuan ti mai an rawn kal sup sup tawh mai a nih chu. Chung zingah chuan Amen ka pek te an awm a, Amen ka pek loh te pawh an awm a. Thuthlung hrang hrang hi rawn piang ta a ni. Mahse, Lalpa chuan engtin nge tih zawlnei dar tam tak an lo la chhuak dawn a ti. Lalpa atanga chhuak an nih leh nih loh chu an rah a inhre mai ang a ti ta a ni chu. Chu chu ka lo ti thin. An thusawi atang pawn a then chu Amen ka pe a, mahse fulfill a Amen ka pek hi ah a tlem zawk an ni tlat. Hei hi mak ka ti a. Tin bakah Lalpa aw hria tihah pawh kei chu ka hriat thiam loh chu maw ih Lalpan ah kawr eng ah chutah chuan chu chu eh khutah zu kal la chu chu i zu ti anga tih ang chi kha ka hre ve ngai lo a. Umm a aw ka hriat hrim hrim chu Bible ah a awm zel a. Chuan ka beram ten ka awn hre thin a ti bawk a. Aw luang liam ka ni mai a hei Bible kal pel aw ka hre ngai lo. Ve tlat a na. Chu chu an nin an hria nih chuan an Pathian kha a dang nge ka hre bik lo a maw. Chuvang chuan Pathian pawh hi kan biak Pathian theuh theuh pawh hi Baal Pathian leh I enge ringtu tak tak te Pathian Eliza ten an auh thlak ang deuh khan tunah pawh na chang chuan ka test chak thin hrethiam em Pathian tirh ni theuh theuh kan kal kawng hi inang ta lo nuaih mai nih chu hei hi ka hrethiam lo a marawh chu mahse Bible ah Lalpan a lo sawi lawk vek tawh Lalpan tina zawng pawn rawn awm dawn a chuan Thuthlung hrang hrang an rawn zawn dawn. Hrethiam em tunah pawh thuthlung hrang hrang an rawn zawn a mahse maw tuna thuthlunga kal pawh ka sawi lawk ang helai hi ka thinlungah a awm a ka vei aniang. Pakhatin hetah hei keimah ngei pawh ni se ah FCA chungchang ram hnuk te pawh a lo ni ve a keinin thlarau atangin kan dawng a a that loh zia kan sawi a ni. Mahse hetah Thuthlung ram atang bawkin a that zia an rawn sawi leh a, chu Pathian pahnih awm ta nih chu Lalpa tira sawi theuh theuh kha. Tunah chuan ka hmuh dan chuan Lalpan thawhpui leh pui lo a nei dawn aw, chu chu kan din chan leh chan lohna tur a ni mai. Thu tam tak an rawn puang ang, mahse Lalpan telpui a nei dawn aw. Lalpa telpuina tinungtu thlarau awmna apiang a ding chang tawh ang. Thuhrilna zawng thuhriltute an lo reh thuap tawh ang a tih hun pawh i Lalpa atanga chhuak ni lo chu a mit tawh tan dawn. I lo chhut ve la maw? Hei teh hi ka hmu thin a maw? Ui a lum ka ti deuh hlek ngawr aw, ka sam tawn a ka keng lo tiang kan ti lawk aw. I chu chu rawn buang sup sup rawh se maw? A chhan chu Lalpa hming an rawn pen chhuak a nih chuan a hlu vek mai nih chu. Ka lo sawi tawh ber chu ringtu nun hi kalkawng chin a inang lo. Then chu hnute tui a chawm ngai te maw then chu tlem a buh hawp te chuan chawrum ei thei deuh te khatiang kha kan awm thluah mai nih chu. Chuan heta mi pakhatin thu a rawn ken pawh hnute tui a chawm ngai te tan eh eng nge puar leh fa nan an lo hmang maw chuan buh hawp ring pawh khatiang khan ringtu nun hi kha eh Lal Isua'n a huana hnathawk tura tirh te pawh zing atanga thawk an awm a, chuan feh leh sana thawk an awm a, Behliang hmun unanga thawk an awm ta a ni. Mahse an lawmman chu dul hi theuh. Tumah inchhuang thei kan awm chuang lo. Kan harh hun pawh inang dawn lo. Tunah pawh zanina kan in kan inkawmna atang pawn Lalpan a khawngaih chu khawngaih leh mai ang tiraw? A chi nung khan a va tuh mai ang. Keini tin kei chuan chu hriat tir zawng kha a ni mai kan tih tur chu maw Lalpan a duh leh lo thawhpui chuan he thu kal tlang hian thlarau bo pakhat pawh rawn harh se a lawmawm a ropui lutuk a nih chu maw chu chu ka duh ber chu tuna ka nun neih ang hi nei ve se ka duh a nuam lutuk a maw van nun a ni tawh a nih chu keimah hian hman atangin i ram lo thleng rawh se ka tih kha kei chu thleng tlat tawh a ka dilna kha Lalpan min chhang tlat tawh a a nuam a ni. A zalen bawk khirh khiap awm tawh lo a, hei hi a nuam em a, thihna pawh lo awm mah se. Thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuh ruk tih kha takin ka chang tlat mai ni chu. Ka pasal a boral pawhin a ruang kan thlak ni ah chuan ka mittui a la tla, a bakah a tla tawh lo. Mittui hulna hmun pawh a lo awm. Chu chu tu vang nge Lalpa vang alawm le tiraw? Thlarau in min awmpui chuan. Lalpa thlarau kan hnena awm chuan kan hmalam khawdur a kiang a tih kha. A tak a dai zel a ni tawh. Ka a sawi ringawt a ni tawh lo. Chu tak chu tunah pawh nachina i zawhna tak kha. Lalpa aw hre tak tak leh a aw dik tak hriah chuan dinchanna te, thlamuanna te, maw thlarau thianghlim a lawmna te Pathian ram an mahni a thleng ang. Tuna ka nun ang hi a hlu lutuk hei hi maw. Chuvang chuan a aw na zawng hi Lalpa aw ni lo mai thei tih kha ka chhang che. Aw e a fiah in a tha hle mai. Tunlaiah Pathian aw hria intisi inkalh hi tam tawh hle mai a. Hre theuh theuh si kha inmil si lo kha tam em em mai a ni. Khalaiah khanin i ram mipui tam tak te pawh kan buai phah ta reng bawk a. Chulai chu ka vei ve em em thin a. Chuvang chuan Pathian aw hre thei tura keimahni pawh kan inbuatsaih tel te pawh kha a pawimawh a. Hei hi Pathian aw a ni em tih a Pathian kan lo zawh ve te pawh kha thil pawimawh niin kan hria a. A tih te kha tiraw hanglai kha pawimawh khawp mai. Tichuanin Zawhna dangah khan han lut zawhna han til a tun khami bik ah khan hei kan ram leh kan hnam hi kan tiang e tun hunah hian a simna hei Salvation din chhuak tu William Booth a chuan simna tel lo pian tharna te lo ti a a sawi nual mai a chung ho Ramah chuan kan ram leh kan hnam a Mizoram chauh pawh ni loin a khawvel pum ang pawh ni ta se, simna tel lo pian tharna nunah chuan kan lut chho tak tak tawhin i hria em tih lai kha ka zawhna che chu a nih chu. Kan lut chho pawh a ni lo a maw? Pian tharna hi eng nge awmzia kan hre lo. Nikodema hnenah khan tuiah leh thlarauah i piang thar tur a ni. Mi tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ram an lut lovang a ti. Tunah hian ringtu hi maw kan sawi ang aw, Lalpan keimah min min hriat dan a dik e dik e lo e ka ti lo a, mahse keimah ka hmuh fiah dan chuan tunah hianin Tuia piang chu kan tam lutuk. Mahse thlarauah kan piang lo. Mi thlarauah a pian tawh chuan Lalpa duhzawng a ti thei tawh tur a ni. Mahse vawiin nia Lalpa duhzawng kan hriat hi kan ti thei lo. Engvang nge keimah nia Lalpa thlarau min tih tir theitu kha awm tlat lo a ni. Kohhran hruaituah pawh ka hmu teuh. Hei ih Paul ram chhunga ka la awm lai pawh khan maw kan sawi lawk ang a, hei ih sum kan zawng a ni. A dik taka chuan ih tuna Paul ram hi chuan sum rawng kan bawl a ni thlarau rawng kan bawl tawh lo a maw sum leh pathian rawng a bawl kawp theih loh a tih keimah hian a thlen lalpan sum rawng bawlna ta min hruai chhuak a thlarau rawng bawl turin tunah min hruai chhuak mek a nih chu maw chu chu chulai ram taka chu tunah hian tuiah chuan kan piang nasa tiraw mahse thlarau ah kan piang lo chu chu kan ram dam lohna Kan pastor ah te tuna sakhaw rawngbawltu tam tak hi thlarau a piang lo an tam lutuk. Lalpa thlarau te lo pawn thui deuh a lo kal thei a nih chu. Aw mahse maw eng ang pawhin kal thui rawh se a tawpah a khaw ro tho tho a nih chu. Pakhat ka lo sawi lawk ang aw. Mahni ah eng lo ruantlang keimahni khuah maw ka pu nupui ka pi a boral a ni. Tah chuanin aah thlan nghah nia Pathian thu kan sawi kha keimah chu tikhan ka ni tawp a, a thenin ka thusawi lo hria chuan kan zawl nei nu chu te min ti nih chu chuan thlan nghah nia khan phuba lakna ang reng deuhin zawl nei nin min ti bawk a khawi nge ka ti hei hriam ka ding a nih chu Lalpan ka ka hmang a a ropui ka ti a sabeng tung te pawh ka hre chhuak ram ram a chawimawina ka dawng nasa Krista vangin chibaitu pawh ka nghah. a ropui ka ti a, Lalpa ropui nan vek ni sela. Chuan tikhan Pathian thu kan sawi takah chuan kha ka thu sawi khan mi thinlunga thlarau pai kha khawih che ta ni. Chuan ka bulah thut hmun an rawn rem tiau tiau a, keimah ni loin kha Pathian thu ka puan atang chiah khan min rawn ngaina tan ta ni chu. Chuan aw tunah hian nangni pawh upa ho te an ni ta ni chu maw? In rawngbawlnaah hian fimkhur rawh u ka ti. Thima in thil tih hi Lalpan eng a ti lang tawh dawn. Tun hun hun hnungah hian Lalpa hmah zep ru ka neih theih tawh lo. Mi inkhawn var halin hrai hnuai an dah ngai lo. Maw tlang chunga khawm chu thuh ruk theih ni lo tih hun tur tih tram kha ni a ti. Chu chu tuna kan ram hruaitute kan sawi lut lawk ang aw. Ih session ah pawh an inpuh mawh a ni. Maw tu nge Kan hre lo, mahse Lalpan a hria. Chuan chuta ka sawi duh chu, mahse tunah chuan ka sawi lo ang aw, keimah hian a ru ka hriat ka nei. Mahse mi ah pawh ngawih chuan mi fing nih hlawh tih kha ngawih a hun tunah chuan maw. Mahse. Hriat ruk ka nei a ni. A chhan chu thil ka thlir ve a ni. An sesawn te engkim ka thlir hian kan ram hian chhiatna hi chu kan tawng mai thei. A chhan chu kan ram hruaitute leh kan sakhaw hruaituten tisa tuhtu chuan tisa mi chhiatna maw thlarau a tuhtu chuan thlarau mi nunna chatuan nunna. Tunah hian kan ram hruaitute leh a lawk lawk kan mithiam ten tisa hlirin an tuh aw thlarauin an tuh lo. Chu chu kan ram chhiatpui tur a ni. Lalpan min hrem hrim hrim a duh lo keimahnin kan tih rah kan tuh rah kan seng dawn. Ui kan sawi lawk ui ka khat ka khat ve bawk sia maw a tam ve bawk sia in sawi takah chuan tian kan ti lawk ang aw. Kan ram hi maw Lalpa tawngtaina kha ka hre thin a chu chuan min tina thin a ni. Kan sakhaw rawngbawltute pawn Lalpa duhzawng hi an ngaihven chuang lo mahse kan CM in hmanni ah thu a sawi a inpumkhat zawngin a ropui ka ti a chungte chu an mak zia chu maw kei chu mipui hi chang chuan kan sual ka ti. Mipui kan sual na nana chuan hruaitu tha Lalpan min pe dawn lo a nih chu i hrethiam em? A pawi lutuk mipui kan tenawm lutuk a maw chu chu ka hmuhna chu session te ka lo thlir a ni chu an comment na a ram hruaitute kha Engti an tawngkam kha malsawm a ni lo, an chhia vek a nih chu. Kha ringawt pawh kha rapthlak. Mahni ram hruaitute malsawmna pawh vur lo a, i hrethiam em? Lalpa tana hlana tawngkam tha tak tak a ti ni awm zawk tur tak kha an inbeih lai te khan an lo fuih eng nge an lo fuih pawrh ka ti mai maw? Feeling in a kal vek tawh a nih chu. Mnf, zpm kha chu Party ah pawh kan inthen darh vek chuan sakhuana ah pawh kan inthen darh ringtute hei Setana hnathawh anih hi kan hre lo thlarau atang chuan kan hre si a Diabole leh a hnathawh do dal hi ringtute tih tur mahse enteh kan mu thlu thup a mak lutuk hei hi ka ti nge sakhaw rawngbawltu pastor hre lo pawn tam lutuk chuan Evan tam tak hre lo pawn tam lutuk tihian inthen darhna hmunah hian ngaihtha takin Lalpa rawng ka bawl an la ti thei. Ka vei a ka rum thin a, ka zan mutna te ka ngaihtuah a. Mahse, Ezekiel-a ziak kha a lo lang a, bungkua kha ramchhiat tawhna avanga vei tap khung te khu chhinchhiah rawh tih kha. Kha ka veina kha Lalpan min lo chhinchhiahna a ni tih kha ka hria a, ka dam leh thin. Hei ka thaw huai zel a nih chu. Ka himna tur kha ka veina kha a lo ni ta a nih chu. Tunah hian a dik taka sawi chuan thuthlung a rawn harh reng reng hian ram an rawn bei zel. Hmanzan phei chu ka rilru a hla thu a lo thleng a maw? Thlarau ngun hnam Pathian chakna ringin thim lal kulh kan thiat ang a tih kha. Chhandam ka ni tiin muang rei suh. I kianga hremhmun kal tur te hlavin an khur, chhantu an ngai kan chhan chhuak thei dawn lawm ni. Rawngbâwl tur kan ni khawvelah hian Pathian ram din turin a ti. Thlarau ngun hnam Pathian chakna ringin thim lal kulh kan thiat ang a ti. Kei hi ka nute lutuk maw engmah chhuan tur ka nei lo. Mahse, Lalpan min hman a a thu ang zel a ka kal chuan keimah kal tlangin Zoram a dam thei tih hi nang pawh i hrethiam em? Tu pawh Lalpan a hman theih theih a in surrender a hun tawh tumah tih bik a nei lo a hman theih theih te beih tur a ni he Zoram hi kan chakna ni lovin Lalpa chakna in chu chu kei pawh tunan ka vak vai vel mai mai ni aw chung vel chu ka ni maw ka zero a nih chu maw engmah hi ka ni lo a ni. Ani chu ani leh khalaiah khanin nia ka sawi pakhatah chuan han zawh belh che han zawh belh na che ni ta se la maw eh thlarau hi Pathian thlarau hi sawi tak ang khan i duh duh a a va neih theih emaw va la auh haw theih emaw ang tiat a then chuan hei zentel nikin a hun tawh a chuvang chuan thlarau chu duh duh a neih theih tawh a ni lo. A kalsan ram kan ni tawh tih ang tiat vel hian an sawi ta a. Chulai chu kan ram hi thlarau nunah chuan a dikin i hria em tih lai kha i sawi tho na chungin han sawi tel teh khalai kha. Kei chu kha kha ka pawm lo a maw? A chhan chu i lo la piang leh tur te tan pawh Lalpa hi la inhawng reng. Lo la piang leh tur an tam Lalpan a hmangaih vek. Chu chu keini chin chauh ni se Khawngaihna kawng a khar te an ti ta tiraw? Mahse kei chu a khar lo. Vawiin nia pawh piang thar ka hre leh. Tunah pawh ka nau pawh thu takah tunah han tuilai rapin a awm mek a. Mahse indona Lalpa indona, hnehna pawh Lalpa ta. Chu chu a ding chang dawn. A chhan chu Lalpa hian maw khawngaihna hun ka khar a tih hi khawiah mah ka hmu lo a. Ka khawngaih chu ka khawngaih ang a, ka tih luhlul chu ka ti luhlul ang a ti tlat a maw? Tunah pawh a khawngaih chu la khawngaih zel a, a ti luhlul chu la luhlul zel. Tha duh hauh lo te an tam lutuk tawh. Chu chu kan ram dinhmun, chu chu ka hmuh dan a nih chu. Mi a duh tak tak a Lalpa lam a hawi chuan, Ngaw rawh aw, khalai khan Lalpa thu ka hriat chu kawngkhar a va kik a zan rei a ei tur an va dil a ti rawh. Mahse, tun ang hunah ei tur a awm lo a tia, mahse tih tak zetin a va dil a, a lo pe leh tho. Chu chuan eh tunge. Tu hmeichhia nge pangha ka chuan a hria anga an ei ka hre mai ka an hming hi ka sawi mai thei lo a nih chu maw. Khatah pawh khanin ih a fa tan khan a dil ve a ni. Mahse ih beram beram Israel beram bo hnenah chauh lo chuan tirh ka ni lo tih khan a chhang a ni. Mahse Lalpan a khawngaih tho chu. Chu chu ni a mamawhtu zirin a chhan chu kan Pathian hi Khawngaihtu Pathian a ni tlat a nih chu. Aw, chu chu ka lai te kha ka chhan theih na. A nih chu. A luhlul ho chu luhlul chho mek tawh a. Mahse Pathian lama inlam let a sual sim tak tak duhtu te erawh chu Lalpan a la khawngaih a ni, a la hmangaih a ni tun hunah hian. A khar hun tur chu a rawn awm mai ang. Lalpa hun tiam thlen hma a mihring te lo puan dur dur chu ni chi ni lo nih chu. Aw. A nih chu. Aw, thil tiin a rawn lang dawn alawm tiraw? Ka ringawt a ni lo, thil tih zelin a har ṭalh tawh ang. Khati zel kha a ni tawh mai. Mahse tun hunah chuan piang an la awm tlat a ni. Aw. A nih chu. A nih leh thil dang daih Lalpan thil hriat tir che a nei in kan ring ve a hrim hrim a na. Khangah khan kan ram awm dan turah hian hei a then chuan kan sawi ang khan Zoram thar te an tia, thim thuah hnih te pawh an tia, a chung kher lo te pawh thil tam tak Lalpan a hmuh tir tawh che a nih kan ring ve a, khalai khan hmuh tir tawh che kan ram leh kan hnamin kan zawh dik tawh te thil a awm em tih kha min hrilh theih chuan. Ih maw, kei chu tunah hian kan ram hi na ka tia, a chhan chu Lalpa kan bawh bo vek tawh. Sakhaw rawngbawltute pawn thutak an inzirtir tawh lo. Chu chu tunah hian eh ngarawh helai ram hi pawimawh. Tunlai te hnai hian naupang hi accident a boral an awm a nih chu. Hei hi thui takin awmzia nei a ni. Naupang te te hi kha tui tla pathum te pawh kha maw? Khang te pawh kha tui tla pathum te pawh kha. Lalpa hi a thu ber a, a duh duh hi mite hi hmang dawn. Ka pasal pawh thlarau bo, ka pasal martarna hian thlarau bo engzah nge a rawn hruai haw ka hre lo maw. Chu chu ih tunah pawh hian miten an harh dawn a, midang pakhat thlarau bo chhanchhuah nan hian a mite Lalpan a seng hi pawi a ti lo. An ni chu nun an nei dawn tho a, hrethiam em? Kan pa pawh kan Roman Catholic kohhran kan ni thin a, thim chhah lutuk a ni. Chumi tih ang tur chuan kan pa pawh hmang. Chuan hmannia naupang pathum tui tla kha i lo hria em? Aw, kha pawh kha maw ih keimah keimah vang ka ti lo thei lo a, a chhan chu Lalpan ih puan tur min pe a, ka miss thin a ni chu. Chu chu thu thuthleng pathum ka sawi loh. Chur khan naupang pathum tui tla ka hriat khan ka harh zawk mai nih chu. Chuvang chuan vawiin nia hian ka sawi duh chu Lalpa mi tak tak thu taka piang te an awm chuan chhuan lam siam a hun tawh lo. Mawl mang taka chanchin tha hril mawlh mawlh a hun tawh. Thu chu hril rawh a hunah pawh hun loah pawh ti. Tunah hian kan ram hian thlarau a kan awm loh rah kan tel zel tawh dawn. Aw chu chu ni Lalpan thlarau a awm rawh u tih hi. Keimahni himna turin a ni. Chu chu eng nge thlarau chu kan tih chuan inhnianna thu ka sawi te hi thlarau a ni tih chu. Nangmah hriatna innghat suh. Mahse tuna kan Zoram Kristian te hi thlarau hruaiin kan awm tawh lo va. Keimahni hriatna in kan chhungkua, kan pasal, kan fate pawh thlarau in kan zirtir lo va, mahni hriatna in kan zirtir a. Engmah ni thei lo. Chu chu ni. Tinungtu thlarau tel lo chuan thawk rim thlawn kan awm dawn tiraw tuna sakhaw ram pawh tunah hian ka sawi lawk ang aw sawma pakhat te sabat serh tih zawng zawng chho zawng zawng pawh hi tak nei lo hlim thla vek a ni tu nun mah siam that theih lohna nangmah khan ka lo zawt ang che nge i sual e ka tihna lam ni loin sabat serhna I Sabbath serh khan ruk a ruk na te, ui rian na te, maw? Khatiang ang felna kawnga hruaina kawngah khan pakhat mai na pui lo ang che. Ka feel thin, Sabbath serh turin ka in feel a, ka zir chiang a nih chu thlarauin maw ka zir thin a. Chuan ka sawma pakhat Pathian ram ka va pek pawn ka nun kha min siam tha chuang lo. Engmah a nghawng lo a nih chu. Mahse hmangaihna feel ah ka lut ta a. A uang lo che mawi lo lo. Hei chiah hi ni, hmangaihna chiah hi ni, in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih min ti pass theitu chu tih hi ka hmu chhuak ta. Rilru thar, thinlung thar, thlarau dam nan a tawk bak awm lo. Cross atang vekin chu chu a rawn ding chang vek tawh. Heta cross hma lam kha chu Lalpan a thihpui vek tawh a. A thihpui tawh, phum tawh maw? Tih thawh tih thaw hun tawh lo. Tunah pawh ka sawi duh chu Sabbath chungchangah an buai leh tawh. Engmah a ni lo hei hi. Hebrai bungkua chang sawm pariatah. A chiang lutuk. Chuan kan sawi lo ang Bible chhiar kher lo ila aw kan sawi tawp ang aw. Mosia dan thu khan maw Mosia hnena thu sawm pek khan ran thisen hmanga inthawina a entir a. Chuan Lal Isua thisen ina a entir chu Isua Krista thisen thlarau Lalpa vang chuan Mosia Mosia'n dan thu a pe Isua Krista vangin khawngaih leh thu tak a lo awm a ti chu. Chu chu Mosia Mosia hun lai chuan ran thisen hmangin a inthawi thin tiraw? Mahse Isua Krista chuan mihring tan vawi khat thih ruat Lalpan min thawhsak kha tawk reng tih ve lam a ni tawh lo. Tih vanga thiam channa a ni tawh lo. Khawngaihna in amaherawh chu chutah chuan Lalpan a tih tur maw kan tih theih loh min tih sak tawh a chuan kan tih theih tawk chu min phut ve chu chu eng nge min phut dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh thuhnuai rawlh taka mah nena len dun min phut ve tlat aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni lawmi Lalpan a phut che chu eng nge ni dik taka tih khawngaihna ngainat thuhnuai rawlh taka mah nena len dun mahse vawiin nia chuan Lalpan min phut hi kan ngaihtuah lo. Kan kawng kan chhut ngun lo. Min phut loh ang hlir in rawng kan bawl tawh. Kohhran upa te en teh. Sum khawn in an vak suau suau tawh i hria em? Chu chu tun hunah kan sawi lut lawk aw a. A rawn piang zel a maw? Ka sawi thiam lo. Hei a rawn inchhawng zel a nih chu. I tun hun a tul aniang tiraw? A tul tur a ngai ang. Chumi chuan a rawn ken tawh chu tun hun ringtu te awm dan kha a rawn lang ta a nih chu. Mosia khan dan sawm a han la a tiraw a thang rei lutuk a nih chu ve ina a thang chhung khan a lo kal lawk dawn lo ania ngan tia pawisa te an thawh khawm a an beng beh te an tle reuh te an thawh khawm a Pathian an siam ta chutiang chiah chuan tunah hian Lal Isua kan tan hmun siamin a thang mek a lo la let lo a lo let har tawh e ti a inthlah dah kan van tam ta em tiraw tangka sum kan khawn a biakin ropui tak tak Baal biak in ang tiat tiat kan sa tawh a nih hi. A chhungah Lalpa cheng si lo. Kuta sak inah te kan Pathian a awm ngai lo a tia lawm. A awm lohna hmunah sawma pakhat te an va pe a, an buhfai tham te an pe a, mahse Lalpan a hre lo a ni. Engvangin nge kan ram damna turin an tawngtai a va dam si lo ve. Lalpa chauh hian a ni, he ram hi siam tha thei ni tiraw. In dil a in dil dik lo a ti. A dik loh chuan engtin nge min pe lo ang? Chuvang chuan a ni. Kan thatna tura engkim min thawhsakna zawnah hian kan dil dik lo vain kan hmu lo a ni tun hunah hian. Lammualah te an tawngtai mup mup mai mahse Lalpan a hre tawh lo, a dam chuang lo ang. Hrethiam em? Phung sual ang mai Drugs pawh pung tawlh tawlh dawn. Engkim hi a kawng a awm ve alawm le tiraw? Chhandamna pawh kawng a awm alawm le. Kawng ni lo atanga chhandam nih tum hi thil harsa tak a ni. Tunah pawh milem kan be vek tawh. Tangka sum mai natna te duham ta te milem biakna vek a ni. Kan ram roreltute en teh duhamna vek, mahni hmasialna vek. Mi aa pawn an hai lo. Chuvang alawm an zawm lo an troll vak vak ni. An mahnia Krista awm loh vang a nih hi. A tul aniang kan sawi ang aw. Kan CM pawh CM zawng zawngah troll a hlawh ber. Sawichhiat a hlawh tam ber an ti. Mahse engvang nge? Amah Lalpa awm lo niang chu. Hrethiam em? Lalpa a awm lohna chu zahawm lo tlat alawm. Pastor pawh ni rawh se. A awm loh chuan a zahawm thei lo. Kei hi Kan sawi ang, Lalpa ropui nan kei heti ve mai hi ka ni. Mahse ka fate an lian. Mahse ngati nge min zah tlat. Keimah Lalpa awm alawm. Tiraw, ka nun an hmu a, ka chet zia an hmu a, min zah rawh u vawi khat pawh ka ti ngai lo. Mahse keimah awm a awm a, an zah mai a ni. Engati nge kan ram hruaitute An sawi chhiatna te an ṭualna te i lo hre vek ang, kan hre vek ang sawi tam a ngai lo. Maw maksak deuh deuhin an nihna loh pui puiin an puh a nih chu kha kha an nihna ni leh ni loh pawh ka va hre lo. Heta tangin an zuk hmuh nge ka hre lo a maw? Mahse engati nge khang zawng zawng kha a lo pian? Keimahniah Krista a awm lo a ni lo maw? Tiraw? Krista kan neih chuan miten min zah ve thin. Keimahni ni loin keimahni awm kha an hmu thin alawm. Chu chu helai ram hi mak ka ti a, ka sawi duh nih chu. Aw, chulai te chu. Eh, an khat liam bawk a. A tam, a tam tiraw. A indawt chho zut zut mai a. A inchawh ve tlat a ni e. Reh bun leh ngai khalai kha chu tawh a tiraw. A bak kan kal thei lo tih kha a lawm hle mai a. Chuvang chuan Pu Siamte hi engpawh ni se langin A nakinah a vawikhat chauh pawh la ni lo tih a ngai la. Pathian rem a ti nih chuan kan la ti chho zel turah ngai la nih leh. A mamawh tu te zirin tura. Ni e. Hriat kan duh leh chu tunah hian hei riang khanin kan ram zawl nei te leh tin mihlim kan tih ho te pawh a niang chu. Kan ram chhiatna te, hremna kan tawh tur thu te an lo tlang au ta a. Tin, thihna tam tawh zia te, tin hei ang aniang sualna pung nasa lutuk te hi Pathian hremna a ni an ti zel tawh si a. Chu chu a dikin i hria em? Pathian min hremna chu a ni chho deuh vek tawh mai em tih lai kha eng nge i hmuh dan le? Kei chu maw Lalpan min hremah ka ngai lo a, Lalpan nunna kawng min hrilh a, boralna kawng min hrilh leh a, kan zawh mek. A thenin nunna kawng kan zawh kei pawn ka zawh. Mahse boralna kawng zawh pawh an awm dawn. Mi chi hnihin min then tunah hian ringtute hi maw kawng leh thutak leh nunna a ni ta a ni. Chuan he kawng chu he denomination pawl ram hi a ni ta a ni chu. Kan awm luih luih mahse kawng leh nunna chang tur hian a laiah thutak a awm tlat. Kawng atang hian nunna chan theih loh hrethiam em? Thutak ah an harh a ngai a ni. Chu thutak ah chuan thlei bikna ram a awm ve tawh lo. Mi zawng zawng pumkhatna ram, rinna hmun khat, Pathian pakhat, baptisma pakhat, in inlungrualna chumi a thlen hma loh chuan Zoram hi kan zawh kan zawh a zir zirin a chhiat leh a that thu chu innghat. Aw chu chu ka hmuh dan a nih chu. Min hrem a ni lo a, Lalpan min hrem a duh lo. Mahse boralna kawng min hrilh a, nunna kawng min hrilh kan duh lam lam kan zawh ang. Chu chu ram hruaitute leh sakhaw hruaitute an harh loh chuan an mite hi maw min hruai hlum ang tih hlauhawm lutuk. I hrethiam em? Lal hian pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah pawh hianin Lal hnen thleng tur hian Kei chu a chang chuan kawng zawh te ka chak. Lalpa mi te hian kawng in pum khatna thui ka tlang chumi bak lo chuan a him dawn lo a ni kan ram hi. Chu chu a tawngtai khan ka pa nang leh kei pum khat kan ni ang bawk hian ka mi te hum rawh ti tlat alawm. Mahse kan in pum khat lo a. Hei chu kan kan duh leh kan duh lo a ni tawh mai. Kan thlan dik leh kan him anga, kan thlan dik loh leh kan him dawn lo. Lalpan zawh tur min hrilh vek tawh Bible ah. Chu chu ni mai. Hrethiam em? Chu chu a hranpa min rawn hrem a, min tihchhiat tum a ni lo e. Ninavi Ninavi te pawh an sim a an ral rual nen lam tikhan thu an awi a tiraw? A hum leh mai lawm. Tihchhiat a tum vek tawh. Maw zawna pawh au tir tawh lawm le. Mahse Lalpan Ka hming pu a maw engtin nge tih kha in ngaitlawm a an sim a engtin nge ka lam an lo hawi chuan aw an ram chu ka ti dam leng a tia lo in lam let te a ni Lalpan a ngaihdam ni chuvang chuan alawm tuna ih a ropui ka tih chu Pu Lalduhawma chu amah chu amah lo ni rawh se mi hmanni ah khan sawi lawk ang a ropui ka ti a ni kan CM thusawi kha inpumkhatna thu rawn puan kha maw a tha ka ti lutuk a nih chu ka vei em em ram a ni ta chuan tah chuan a rawn sawi kha ti hian an ti a nih chu. Ka status ah ka dah ta a ni. Chuan tur te nge ka ka hrilh lo anga. Pu Duhawma a nih hrim hrim chuan ka ngaithla peih lo. Hrethiam em? A ni lo. A kawm buaipui a ngai lo. A chhunga tak kha lawm kan ei tur chu le tiraw. Chu chu ringtu tam tak a nih chu. Kei chu maw thupuang zawng zawng hi hleih ka nei lo. A dik em dik lo em ka ngaithla vek. Engkim ei theih eng ei theih a thiang a tha vek lo. tih kha a awm tah hian thu an rawn keng a ei vek ang u mahse a tha leh tha lo chu keimahni ah Lalpan a tak leh tak lo pawh thlarau in min hrilh thin chu chu pawimawh anih chu vawinia hian ka sawi leh ang ar khaw thim dai a hun tawh lo kan rinah kan chian a ngai tuna kan thu vawn lai hi kan kalkawng tur hi Lachin a ka sawi tawh khan thuthlung bawm zawntu vek kan ni tawh. Lalpa wholesale in a rawn inpuang tawh a mite hnenah. A dawngsawng duhtute chuan an dawngsawng mai a, a duh lo chu a lut chuang lo. Lalpa hian tumah ti lui ngai lo. Kawng dik leh dik lo a sawi tawp a, a dik a kal duh chu dikah kal mai tur maw? Kawng hnih chiah a awm a ni. Pathian ram kawngah hian tisa kawng leh thlarau lam kawng. Tisa tuhtu chuan tisa mi chhiatna, thlarau a tuh chu vawiin ni ah pawh ringtu ten duhthlan theihna kan nei vek. Zuin mi pawn zuin a in chuan boralna a ni hre vek. Zuin avanga thin tam lutuk a hre vek tawh mahse a zawh luih tlat chuan a tawpah boral ve mai ang chu. Maw? Mi in Pathian a ṭih a, malsawmna a dawn chuan Chu chu ni, in thil tih that te min an hmu anga Pathian an chawi mawi thei nga tia lo. Vawiin ah hian ka mai a Lalpa fak tawh loin kan nun hian chanchin tha hrilh a ngai tawh a ni. Chu taka chu kan nun awm an rawn hmu anga an chak ve dawn alawm. Tiraw, harsatna leh manganna kan tawh lai pawn Lalpa thlamuanna kan chang a, kan hlim tlat lai te khan rawn awt ve tawh anga duh duh a nei thei ni si lo a, chuvang chuan a ni. Hemi nei tur chuan Lalpa kawng kan thlan a ngai a ni. Lalpa hian amah lam te, amah ngun taka chu te a hawisan ngai lo a ni. Chuvang chuan nunna kawng kan chan leh chan loh chu Lalpa aw hriat leh hriat loh pawh keimahni a innghat. Thinlung zawng zawng, chakna zawng zawng, zawng zawng a Lalpa i zawn chuan Lalpan a khawngaih ngei ngei ang cheu. A duh a khawngaih si a, keinin Lalpa hei khawngaih ve rawh tih tawp a theih lo a. Miten an thil tiang a rel sak an nia nga ti bawk sia. Hrethiam em? Tikhan a chhang che em ka hre lo. Chhang e. Ka tui lutuk a ka bo duai zel. Zawhna, zawhna pawh kal pel duai zel ami. Aw, chu chu ni. Dan lo hian ka che thin a maw? Ani chu tak tak a ni e, a dik alawm kha. Pathianin min hrem ngawr ngawr lam ni loin kawng dik leh kawng dik lo min kawh hmuh a. A dik lampang chu tha lam a nia, a chhe lampang kha chu thil tam tak chhe zawng tam tak kha a ni ta. Khami kan zawh fuh leh fuh loh khan kan ram dinhmun tura chu a kaihruai mai dawn tihna a ni tihna a nih chu tiraw. Aw tikhan chiangin kan hria a nih leh a nih chuan eng pawh lo ni ta se chu kan ram zawl nei ten an lo sawi lawk tawh chu thim kan dai lut dawn an ti ta a. Chu thim chungchanga chu Lalpan Khati zawng khan enge lo hmuh tir che a nei ve reng em tih lai kha kan hre chak a nih chu. Ka sawi tawh lawm, hei bak bak a thim. Lalpa thu hi eng a nia? Lalpa thu hriat loh chu thim a ni leh mai a. Johana ziakah a sawi vek a. A tirin thu a awm maw? Thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni tih. Chu thu chu eng thu hriat tir turin thi eng chu thim zingah lo eng a, chu chu thimin a hre lo a ti. Vawinia pawh kan eng hi thimin an hre lo. Chung ho thim ho chu maw ka hrilh ang che. Tuna sakhua inthen darhna hmuna lungawi taka ngaihthat taka Lalpa be ho hi maw thim thuah hnih thuah thum an nih hi aw. Hei hi Satanan he pawl ram hian zuk awm tlei tlat a an harh miah lo. Hei bak bak a thim ka ti ve tlat. Tunah thu taka kan harh tawh chuan Eng keimahni awm tawh chuan Krista ka eng keimahni ah kan awm tawh chuan eng atang hian maw a hmuh theih vek tawh. Vawiinnia he Paul rama kan inthiar hranna Setana min awm tleina engvangin nge Paul ram chhunga miten an hmuh lo? Thlarau an awm lo. An hre dawn lo. Hei hi ni thim thuah hnih chu. A chhan chu anmahni dai dangtu chu Presbyterian te, UPC te, Lalpa hming a ni tawh lo a nih chu hrethiam em? A ko hrangtu chu Presbyterian te, UPC te, Baptist te chhui ve chhin la, Lalpa hming a tel tawh lo. Mahse, ka hming pu a ti tlat sia. Tunah pawh hnatlangin va kal teh se Pavalai hming te a ni daih tawh, KTP hming te a ni daih tawh. Krista hming an lam tawh lo a ni. Lalpa hming lam apiang chatuan lawmna an chang ang a tia lawm. Mahse, eng eng nge PYD hming te an lam daih a, Pavalai hming te an lam daih a, kha kha Krista hming nen inlei chinna a nei a mi tiraw? Chuvang chuan hming hran kan invuah chuan keimahnia Krista ah chhinchhiah in kan awm thei lo. Chiang lutuk hei hi. Kei chu ka all round hei ka zero tawp. Tichuan ka zero na hmunah Lalpan a duh duhna min tir. Thutlukna ka siam ngai lo. Ka tih tur pawh ka siam ngam tawh lo a nih chu. Ka tlawm tawp a nih chu maw Lalpa hma hian ka kalkawng pawh ka hre ngai lo. Hei tla chawp zi ho a zi re vek zan in pawh tiraw aw kha ti zel kha a ni tawh. Aw a ni e a lawmawm e. Tikhanin Nekhalai bik a kha chu kan han kalsan deuh hlek tawh turah ngai la kan sawi tur neuh neuh kha la tam si a tiraw pahnih pathum vel chu zawhna tur kha kha la nei si che a chuvang chuan vawikhat a kan tih teuh chuanin darkar kha kal leh mai dawn si a chuvang chuan marawh chu kan duh thawh hle a ni tih lai kha min hriat sak ula a tha in kan hria e tichuanin a nih leh ti hian han ti leh ta ila. Zoram thar te kan ti leh ta a ni. Khalai kha kan sawi lut chho leh lawk ang e. Aw Zoram thar kan han tia Zoram thar chu enge tih maw enge Zoram thar chu enge Zoram thar chu enge tum Zoram thar chu enge lo thlen a ngaihna chhan tih lai te kha i lo vei ve zawng a ni em ka hre chiah lo a. Chuvang chuanin khalai rama kha Engei hmuh dan hrim hrim a kha hei kan ramah chuan Zoram thar han tih vel te kha lar em em mai tunlai ah chuan nangmah te pawh thenkhat ah chuan candidate te pawh i lo ni ve tawh a chuvang chuan khalai rama kha i eng aniang mipui te tana pawimawh sawt pui tur i tih lai kha min sawi sak turin kan ngen leh che a nih chu. I maw Zoram thar chu kan thlir theuh a chuan Pathian Lalram pawh kan thlir bawk a kei chu Aaa ka va hre ber e ka ti lo a, keimah a Lalpa min hmuh tir ve dan ka sawi ang a, ih zahin a mi zawng zawng pawh hi ih eng nge ka finna te ka thiamna te sawi ka ni lo a, Lalpa vang chauh a sawi ka ni ta a nih chu. A dik leh dik loh pawh keiin thutlukna ka siam thei lo a, a thawhna a tlakna leilung khan a ni tawh mai dawn a nih chu maw? Keini chuan a chi kan theh a, a tlakna leilung a zir khan a nungin a nung chho tawh mai dawn a ni. Chu Mizoram thar tak chu kei chu mimal nunah Pathian Lalram a thlen loh chuan he Zoram thar kan beisei Pathian Lalram hi lo thleng lo ang. Keimahni a thleng phawt ang. Ka ngai pawimawh lutuk hei hi. Tunah pawh chhungkuaah mi pakhat Lalpan eh thutakah a hruai zel. Chu chu ka hmuh chu a chhan chu min hmangaih a ni kan Pathian hian maw min hmangaih tak zet zet a ni kan boral hi phal lo. Min hmangaih lo se chuan maw kan luhlul lai khan mihring hi ka ti boral vek tih kha tih khan min ti boral vek tawh ang. Mahse min han en thin a amah nena leng dun a maw umm a khawhar hnem atan min hmang ve duh a ni. Chuvanga mihring te kha a din kan ni ta a marawh chu Setana bumna avangin Lalpa lakah mihrang kan lo ni ta a Eden huana amah nena leng dun thin kha. Setana vangin kan leng dun thei lo tiraw chuan mahse kha kha Lalpan tah khan mihring te hi a haw em em mai ni kha a rilru kha na ni min tih boral a duh ni mahse min hmangaih zia chu keimahni min chhan chhuah leh a tir a kha Eden a amah nena kan len dun leh theih nan a tir te min din thar leh tur khan fapa hmangin remruatna fel tak a rawn nei ta a vawiin ni ah hian. Lal Isua thisena khang Setana min phuarna zawng zawng kha thisenin min sil ta maw? Chuan zalenna ram a hma Eden huanah ringtute chu tunah kan kan lut mek a ni. Kan lut mawlh mawlh tawh tunah hian aw kei pawh ka lut mek. Chuan tunah pawh van nun ka tem tawh a ni. A ropui a ni hei hi. Keimah Pathian rama thlen loh chuan nangmah thlen loh chuan a hran pahin He ram palai lengah Pathian Lalram thleng tur an lo. A mi cheng tia thlen hmasa ka ngai lawm. Mihringah tiraw mimal nunah. Chhungkua pawh tunah han Lalpan ah a thlang nghauh nghauh tawh i hrethiam em? Chuan ih a thlang nghauh nghauh a chhungkaw tinah hian Lalpa mi pakhat ding nghet tur. Ye hei Ruat bik. Aw thlarau mi te angin Noah number kan ti ve ang aw. Noah number a ding tur kha an awm dawn a ni. Chuan mahse maw ka sawi duh chu tunah chuan Noah hun lai ang kha ni tawh lo a. Hei thawh leh hnu ni tawh ta ni chu. Tunah chuan Lalpa a ding nghet tur te hi Pathian fate lo lan hunah Setana rawn inrawlh chat chat tawh chhungkua pawh nge ngei hei hi kutah eh chawlh hmuna ka thusawi ah pawh Lalpan min pe tlat mai nih chu chuvang chuan ih hei hi kan do dal anga mahse kan hneh dawn a ni tunah han hneh lo angin tlawm suh maw dawi aw hun tawh lo huai takin tunah chuan tuna kan rin Lalpa thu kan rin hi rin ngheh a ngai tawh luang thli chhem nghin anga pakhatin Sabbath a tha maw. Kal leh mai. Pakhatin chu chu Sabbath a tha lo, awmzia a nei lo, kal leh mai a hun tawh lo. Thuthlung bawm zawntute hian ngil takin ding lam emaw, vei lam emaw pen a hun tawh lo. Kan en Krista Petera ang khan Lal Isua kan en loh chuan kan tlu sawp dawn, tuiah kan pil dawn. Tunah hian Tuna ringtu nun nghet himna chang tur te chu Daniel-a anga min chhan chhuak dawn lo mahse tia kan rinna kan tih nghe ngai. Lungpui chunga in sak a ngai aw. Pakhatin thuthlung ram ram a rawn keng a, Zofa tih ve ei Kraws thu lo kan buaipui nasa lutuk a, Kraws thu lo ah damna a awm lo tih hi ka sawi duh ni. A pawi lo, Kraws thu lo a pawimawh lo kan buaipui nasa. Hei kan buaipui chuan kan ram a dam lo ang. Tunah pawh Sabbath zuna uai te Ephraim zuna uai te, Thuthlung rama zuna uai te, Zo nihna zuna uai te hi Kraws zuna uai turin ka duh ni. Kraws zuna a ni famkimna a awm tih hi ka sawi duh. Kan buaipui nun siam tha thei lo ho hi i paih ngam ang u. Kraws thu ah i let leh ang u tiraw. Kraws thu atangin tho leh nun a chan chauh thei ni. Thihna kal tlangin chatuan nunna kan chang tur a ni lawm tiraw. A pawimawh sin tilai te chu maw. Ani chu Zoram thar kha a lo thleng dawn a nih pawn chumi thleng tur chuan keimahni nunah kan lo chin fel a, a thlen hmasa ka ngai tikhanin khalai kha chu han duh tawk leh ta rih ila aw tichuan a nih leh tah hianin hei kan ram mihlim te leh thusawitu speaker kan tih te pawh aniang chu chung ho te chuanin harhna a lo thlen leh tur hi buang lawk nasa a ni then chuan hmaan atangin a lo sawi tawh a harhna a lo thleng leh dawn chumi ram chu Lalpan a hmuh tir che a nei ve em? I maw? I sawi a hreawm. A chhan chu maw i thu ka puan hma khan hei Awmtea hi hriang a, Awmtea hi a thusawi hi ka lo ngaithla thin a ni, ropui ka ti lutuk a ni. Chuan harhna a lo thleng leh dawn maw thlarau tui halna a lo thleng leh dawn an tlang au nasa lutuk a ni. Chuan Lalpan a pawi ka sawi nih chuan min ngaidam se keimah thlen dan ka sawi ang aw. Chu chu kha harhna thu kha thu ka puan tirh khan ram tam tak atangin. Phone call ka dawng a ni. Chuan Sialhawk atang te in tuna i thupuan hi lui lai dil lai dil a awm a dil lai takah lunglianpui an vawm thla a tichuan a phone a an ti ta a ni. Chuan tui chu tikhan a tla thla daih a lung kha maw chuan a phone a a phone zel a a phone zel a a phone chuan vau kam a thleng tih kha min rawn hrilh ta a ni. Kei chuan ka hrethiam lo chu ih keimah ram pawh ka hre lo nih chu mi a ka ni ka tih kha maw ka a tawp a nih chu. Tikhan ka thusawi atang khan chutiang khatiang chuan a rawn puang sup sup mai anih chu. A thenin kan pa nena khatiang te pawh kha number thi kha Pathian number tih te maw hei min rawn sawi nasa anih chu. Khatah chiah chuan khalaia keimah in a sawi ka duh em em khatiang rawh tuna kan thupuan inpum khatna hi hei hi Zoram chhim leh hmarchhak leh thlang tinghingtu tur niin ka hria. Keimah chauhin ka vei tawh lo. Tuna speaker rawn chhuak te pawn inpum khat turin an rawn tlang au. Chu chu heta inpum khat a pawl hrang hrang insiam ni loin maw pawl hrang pawn inthen mah ila thinlung hmun khat puin Lalpa i be ho ang u. Intaina kei ka tha ber maw Ti loin hmangaihna, Lalpa hmangaihna in i en enkawl ang u, i intuam dam ang u. Keini pawl chu Pathian ram kan lut dawn an ni, keini an ni tih kha tin dawh lo sela. Unauin ang khat vekin aa biakinn khatah kan chep a nih pawn rinna hmun khat puin maw kan Pathian biak danah te intaina te inthihna te hei hi Pathian Lalram chu remna te ei leh inthu ni lo maw remna te thlarau thianghlima lawmna te a ni daih sia. Chumi thlen nan chuan in unau kan ni ngai. Aw. Chanchin tha hril nan pawh hnam dang mi ten rawn kal sup sup dawn rel hmang te pawhin i keimahni engvang nge min ngaih nep Kristian te min hmuh nep tih chuan Kristian kan ni a kan inkhawm a mahse heta kan thil tih kha kan nula te sex an hmanpui mai mai tawh a. Kristian ve tho alawm an nih. Keimahni nen in ang reng Kristian ram maw? Kan ram ami te vek alawm. Duh dah taka an khawsak pui tiraw? Khami vang khan kan nun hian chanchin tha hril angai a ni. Marin ka nun hian Lalpa chawimawi tih ang khan kan nun zel atangin midangte kan hruai lut chauh ang chu chu a ni mai. A nih chu. Chu harhna kan han tih chu hmangaihna nena maw inpumkhatna kha nang chuan i lo Pathian a lo hriat tir dan deuh che chu a lo ni zawk tihna a nih chu tiraw. Chu chu tuna kan thu hi keimah ka va inchhuang lam ni loin Lalpan khati khawpa min urna kha he thu hi a hmang dawn a mi aw tihna rilru ka nei ta a ni. Kei ka ni a ni lam ni loin keimah ka mi thu a dah hi kan sawi tawh a kan puang tawh a. Tikhan a la phone a ni, a la phone zel a ni. Mahse kan CM phone thleng tawh. Enge Lalpan engtin nge hma a lak dawn ka hre lo. Mahse kan ram hi lirnghing te chhiahna hrang hrang lakah ah tui lian chi hrang hrang lakah a thawi te te in hei warning min rawn pe maw? Min rawn dek zeuh zeuh ang chauh a nih chu a la nep lutuk a ni. Tuna mi hi chu hemi hi nakina Mihring siam that nana khawdur tak tak a thlen hma hian i inlam let ang u. Ninevi khawpui ang khan tiraw kan ram hruaitu te harh sela tiraw chuan mahni hmasial loin ei bil thi thi sem sem dam damin kal theuh ila maw kan kan MLA te pawn an mahni bial chauh ni loin bial hnufual kha thlir rawh se Zoram hi kan ni vek tawh si a tiraw mahni bial mahni hmasialna ki in kal tawh lo se ka duh a ni bial hnufual a awm chuan ah opposition bial a ni emaw maw inṭawih awm se indawm kang ila heta kan Zoram chhung ngei ami hnuaihnung deuh a dam chuan keimahni pawh kan dam dawn a ni chu chuan in hmangaihna dik takah min hruai lut ang a kan ram damna tur bulpui chu chu niin ka hria. Aw a nih tak chu. Ah chu harhna kan han ti a eng nge niang lam luih luih te pawh a ni lo mai thei maw amaherawh chu lam luih luih chu hahthlak aw silhfian a bal duh inpumkhatna inpumkhatna kei kei tih awm tawh lo maw ram a Pathian hmangaihna nena harhna hnuhnung lo thleng turin han beisei ta ila tiraw chiah min pe ang min pe ngei ang ka tawngtai a chuan Lalpa duhzawng a ni bawk a min tihpuitlin sak ang aw aw A lawm awm e. Zawhna hnuhnung ber tak tak atan han sawi han zawh leh hram che kan duh chu hei kan ram leh kan hnam ringtu te kan tia nge a tu te pawh lo ni ta se thlarau nunah hian a then chu ka chau kan tia then chu a tunlai chu ka ka ro aw te kan han tia chu chu engtin nge thlarau nunah chuan Kan chak reng thei ang tih lai kha a zawh dan hunhungah ni ta se tha nge. Aw aw a van tha em khalai tak kha tuna kan mu tan a nih chu. Tunah hian ringtu tam tak hi aw. Hei keimah pawn phone call ka dawng nasa nih chu maw. Hmana ka nun ang kha neih let leh ka duh te an ti nih chu. Tunah an Lalpan min kalsan ta em mi ka van khaw ro ve an ti ta nih chu. Mahse kei chu heng zawng zawngah hian Lalpa hian a mi a thu taka a hruai luh tak tak a nih chu tak tak a nih chu maw hi chu a chhuahsan ngai lo. Chu chu keimah atangin ka lo sawi anga aw midang nun chu ka hre lo a. A chhan chu keipawh chauh chang ka nei ve thin alawm. A chhan chu Lal Isua pawh kha Cross kawngah khan tum 14 a tlu ve tlat. Mahse Lalpa mi tak tak chu ka mite chu tlu mah se lan tho leng a ti tlat a nih chu. Aw tunah hian nun khawro deuh pawh nei mah ula Lalpa kha lo beisei leh rawh u maw. Khawro chang kan nei ang tumah kan tui dul reng lo. Kei pawh ka ni ve tho. Ah kan fa te emaw thenawm khaw venna te emaw eng nge Lalpa thu awih har ti em em ka nei ve thin a ni. A chhan chu mihring hi ka kawl ve si a. Tah chuan mahse chu chu tisa thil tih te thlarau a intihhlum thin chuan keimahni ah hian tisa leh thlarau a mu ve sia. Tisa thawh chang a awm a, thlarau thawh chang a awm a. Chuvang chuan ka kawl dun reng a hi Tihlum turin thlarau Pathian ralthuam ka lak tam a ngai. Chu chu ni, indona field ah pawh hnehna chang tur chuan ralthuam neih tam a ngai. Tiraw, vawi hnih thum ka a i thlarau khawl kha a zawh mai chuan maw? A chauh leh bak te chu hma bak a nei hleinem. Chuvang chuan Lawm Lalpan Pathian ralthuam famkim a inthuam a, a ralthuam la zel tur a min lo tih kha. Chuvang chuan peih lo chung chung pawhin maw ih Ramtiam lam panin chak lo tak chungin nitin ka kal a tih nun hi ringtu nun a ni. Aw. Mahse aw Lalpa chim buaitu an tam nge ka kal thiam lo maw? Setanan min bei nangmah kal bosan turin kan ni vek. A chhan chu Pathian mite Setanan a do chat chat tawh. Mahse chak loh ber lai pawn ka peng ngam lo tih nun a ngai tawh. La chin a Daniel-a te ang khan min chhan chhuak dawn lo mahse Thih chilh nuna Lalpa kan u zui ngai. Chan ngamna atang chauhin Lalpa ah zawng zawnga kan in surrender hunah lawmman beisei vang ni loin min hmangaihna vang zawk a, Lalpa'n min duhna, min ngainatna, aw a fa a min vuahna tipuitling leh tur chuan Keimahni kan inkalsan a, Lalpa zawng zawnga kan zui a ngai. Chumi tur chuan at a ngai. Aw, sawichhiat te pawh tawh ngai ve. Mahse, ka hming avanga sawichhiat te ti duh dah te in eng a thawl ang a tia. A takin ka eng a thawl a ni kei pawh. A nuam lutuk. A pawimawh khawp mai khalai kha. Nia kan ram ringtu nun tam tak te tunah hian kal ngaihna hre loin a thawh ngaihna pawh hre tawh loin ni ti mai teh ang kan thu deuh hnup ni mai hian ka hmu ve thin a. Oi chu chu a tul aniang khalaiah khan maw tawngtai tluk tluk an awm anih chu hrethiam em min rawn phone ah pawh oi ka tawngtai emaw Lalpa chutiang khatiang chuan chutiang khatiang chuan ka ti a mahse ka nei thei chuang lo an ti a ni tunah chuan tawngtaina aiin Kan ti ang aw, tawngtai a tha lo ka ti lo. Tawngtaina aia tha a awm. Thil tih a ni. Thuawihna a ni. Inthawina aiin thuawih ka duh Lalpan a ti. Vawinia Lalpa a awih hriat chuan a thu awih mai rawh. A thu kan awih a pen khatah pawh Lalpa lang chat chat tawh. Tlem tena nun nem thimin ka vel a bawm min kai ang che a ti. Tlem te tawk pen khat chauh pawh ni mahse tih hi Lalpa thu a ni. Chuvang chuan chak lo te u. Pen khat tal chu in pen thei lo ami tiraw? Pen khatah Lalpa lo awm dawn si a, a lo kai tawh dawn cheu a ni. Chu chu keima nun ram atangin kan chau thin alawm. Mahse Lalpa mite chu an tlu hlen lo a ni, an tho leh a ni. Chumi ah chuan tirhkoh Paula pawhin Ka chak lohna kha ka chhuang tawh zawk a tia lawm. Ka chak lo apiang in a ni ka chak thin a tia lawm. Mihring thahnem ngaihna in kan kal na lutuk a, hei hi kan thlarau in maw kan thlarau in kan taksa in a zo si lo a, chu chuan min vaw thlu leh thin a nih chu. Chuvang chuan vawiin nia Pathian ralthuam chu eng nge Lalpa thu kha chhiar tam rawh u, tawngtai aiin a thuawihna ah thil tih theihna a awm a ni tih kha tawngtai ka hnual suat lo e. Mahse, tawngtai tluk tluk aia tha chu na chin a, ka pa thu kam khat ka awihna rah chhuah ang chiah khan Lalpa thu kam khat lek i awiah khan Lalpa che tawh. Chu chu ni Lalpan a duh chu. Aw, chute chu. A lawm awm e tikhan a chiangin kan hria a. Lalpa lo kal rawh tih ai chuan Lalpa ka lo kal e tih nun zawk kha. In cylinder ngam kha. Aw, chu chu lo. Pawimawh tihna a ni berin a hria. Khawngaih takin pakhat chiah aw. Sawi rawh. A tul aniang a rawn lang. Tunlai ka vei em em. Tichina ka sawi Lalpan min phut ka tih kha maw. Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh tih kha. Mahse vawiin ni ah hian chhungkua ram khawtlang. Kan chhiatna hi kan sawi ang, Lalpan min phut kan tih loh vang a nia aw. Chuan pakhat ka mit ngei a Lalpan ih a rawn tihfiahna ka hmu ta nih chu. Ram hla deuh teh khin ang aw, hnaivai deuh ka teh khin chuan an lo inhre dawn a maw? Ih khawikhua nge kan teh khin ang aw? Khaw hriat loh kan ti mai dawn mi. Khaw pakhat a awm a ti ang aw. Tah chuan chhungkua an awm a ni. Chu chu fapa an nei a, chuan ahh an fapa kha ruihhlo a ti thin a ni. Chu chu tah chuanin pawisa a dil thin a, chuan ahh a nu te khan an hmangaih lo a, an khawngaih a ni. Hmangaihna dikin an hmangaih lo a, an khawngaih thin a ni. Chuan Zu manna, zu inna tur a dil thin a, an pe thin a ni. Chu kei chu ka fa ni se ka pe lo ang. Chuan an pe zel a, a chhan chu an khawngaih tlat. A thil a hma chhawp a harsatna tawh kha a na ve em a an hriat avangin zu kha inhnem nanah a hmang thin a. Chuan a khawharna te a lo hnem a, kha kha an khawngaih a, pawisa an pe zel. Chuan a tawpah chuan an neihna tlin loh chin a awm. An thuhruk phawrh a ngai ta. Chuan thuhruk kha neih thuhruk phawrh dil leh hlo awm avangin dawt a rawn lut ta. Hrethiam em? Chuan pawisa kha anmahni neih reng pawh kha anmahni tan chhal ngam tawh lo. Puk chawpin an kaltir ta. Chu chu ni em? A dik em? Tiraw? Chu chu a takin ka hmu a, kan na lutuk a nih chu. Engtik mah Lalpa a inrawlh lo ang ka ti. Tawngtai mahse an thil ti dik si loh chuan Lalpa che dawn chuang lo. A chhan chu maw Lalpa hian maw dik taka tih leh tih loh hi en tlat a, min phut anga kan awm loh chuan eng ang pawn ko mai la ti dawn lo. Kan Pathian hi maw mi luh lul lutuk a ni hi. Marawh chu khawngaihna leh zangaihna nga em em si. A thu ni lo a. Hel tlat hmel ni lo tukhum chhawn hmang Pathian a ni tih ka hmu tawh a nih chu maw. Chu chu ka rilru na lutuk a nih chu. Mahse ka va sawi thei si lo a. Anmahni chu inkhawm ve reng an ni bawk sia. Inti tha em em an ni ve bawk sia. Dik lo a nih pawn in surrender ngam ang u Lalpa hma. Tah chuan Lalpan min thawhpui dawn alawm. Vawiinniah chuan kan dik lo a thawhpui tlakah min ngai lo. Vawiinniah ka fanu ka fapa ka pasal an dam theih lohna chhan chu dik lo taka kan tih thin vang a ni tih hi ka sawi anga ho dik takin Lalpa Lalpa hnenah inphawrh ila kan dik lo a nih pawn maw i inphawrh vek ang u zak kep neiin Lalpa i dawr tawh lo ang u tih hi ka sawi duh zak kep nei dawr te hmaah Lalpa inpuang ngai lo in surrender te hmaah Lalpa inpuang thin aw chutia chu ka sawi puk chu puk a ni tawp mai ni tawh aw dik chiah nei chu nei aw ni e a tha e a van tha em zan in kan thu ngaihthlak chu kei pawn ka hlawk pui hle in ka hria a Amaherawh chu a sawi ang khanin kan sawi vek hman bawk si lo a. Tam sia tira. Tam sia pan rem ala ti leh ngei a ngai la kan la hun remchang kan la nei leh tur Tun pawh kan tum a ni hlei nem chung lam hnathawh a nia i hre ve vek anga aw. A kalkawng chu i hriat vek kha. Chuvang chuan Lalpan rem a ti nih chuan a hun tha kan la nei leh turah ngai la Pisiam te hei naktuk maiah min hawsan leh dawn a chuvang chuan zan inah hun remchang kan han zawng a Pathianin remchang min siam sak a chungah pawh aw tawp lamah ni se lawmthu kan sawi nawn leh ni ta sela a chhang a ni pawh tluang takin a kal zelna turah te Pathian tana ke penna tur zelah te hei chakna pe se hriselna tha pe se tih kha duhsakna kan han hlan bawk se kan program hman zawng zawng te kha Lalpa ram zau nan leh Dam lo te, thlarau dam lo te, maw kal ngaihna hre lo te tana Lalpan mal min sawm sak rawh se. Aw, amen. Amen. Aw, khati chinzawm kha kan thlir theih chu han ni phawt sela. Enga maw biak chhunzawm duh te in lo lei a nih chuanin a number te pawh kan han tar sak turah ngai ila. Khang atang te khanin in lo be chhunzawm mai dawn a nia. In zavai chungah lawmthu kan rawn sawi e.